Mizoram Rural Bank Mobile Banking MPIN le T-PIN thlakdan kan en ho dona amasa in MPIN le T-PIN thlakdan kan enanga chu mizoa MPIN hresi T-PIN theihila T-PIN thlakdan kan en ho le dona ni MPIN mangin kanin lokina bank danga poisa kan thon don hian T-PIN chulutin poisa kan thon angai buka T-PIN hi account danga poisa kan thon fo thin lem lo chuan kan man khata wangin atira kan set sa hi kan lo theihil thena T-PIN reset dan kan en ho bok don ani MPIN chu kan hria MPIN mangin kanin login photanga kan pin kan chulu tanga kanin login ang chuan settings a kan kalanga settings a hian MPIN le T-PIN reset dan shim kan en masanga change MPIN telo oma ta khian MPIN kan hria takha tuna kan man lai mek MPIN kha kan chulu tanga chuan pin thar kan thlak tura hin nge kan thlak ang chu hlir hian lo thlak do nila chu kan chulu tanga chuan an hoi ha kan confirm lenga chuan T-PIN kan hria chuan kan T-PIN man lai mek kha ta hian kan chulut bokanga chuan T-PIN kan thlak du mang khan thri hlir lo mang don taila ti hian thri kan chulu tanga an hoya kan confirm bokanga chuan change pin khati khan MPIN le T-PIN kan theihngil lawa kan hriat sa chuan MPIN le T-PIN thlak dan ani a tuna MPIN kan hria a T-PIN kan theihngil dei meya chumi reset dan chu kan en ho le don ani ama sain settings a tho khan reset security question na oma ta chuan kan lut don ani chuan security question kha ta khian first vehicle ke kan select anga ansara bike kan manganga hi kan chin chia reng tur ani chuan security question chu kan thlaka kan submit okay kan hetanga chuan kan log out vekang a bulletin kan lut thalenga a bulletin kan lut le a kanin login kan met le a ta khian MPIN kanin login main forgot MPIN a kan kalanga chuan security question kha nichin khan first vehicle ti kan thlanga chuan ansara bike kan mang boka chuan khimi kan ti nu khian OTP lo thlenganga OTP hi OTP chhulu na tura khian kan type blue tanga message a kan don kha chuan submit kan tiang kan account number kha ta hian kan chhulu tanga 9700 ta hian kan account number kan chhulu don ani proceed chuan set login pin aron tia MPIN khi MPIN kan set login pin ti khian MPIN turani a du chuan angai po kan mang theya du chuan a thar hlak kan hria reng tur po kan mang theya chuan 1111 wan hlir pali kha ta khian confirm na chunga kan chut kha kan chulu le don ani chuan T-PIN kha kan theihngil thina wangin kan theihngil to mi alo tur kan hria reng tur T-PIN ta hen kan set thar don ani chu hlir pali lo mang taila chuan hnuai kan confirm lenga chu hlir pali proceed tikhan MPIN le T-PIN kha kan thlak ta a okay kan metanga chuan a bulletin kan lut le dona kan MPIN 1 hlir pali ka set awangin 1 mangin kan lut dona kain login ta ni bank danga poisa kan thon don khan T-PIN angai ta a kan thon chin don ani NEFT mangin thon donila chuan kan select fel nuwa cheng sang khat kan thon chinanga transfer ta khian OTP lo thlenganga kan phone a khan message lo thlenganga OTP kha kan chulu tanga chona hnuai hian poisa transfer donin transaction pin T-PIN kha kan chulu don ani T-PIN chu kan theihngil to lo tur kha ani a tikhan khati zong kha ani mai ni T-PIN thlak dan le kan thon dan chu midang te ta na mal som na kan ni theinan he video hi a shelo te hne na ilan chong zel don nia